Thlirtute inzavain chibai leh vek ule. Heng fuihna thu kan ngaihthlak thin te hi midang i thiante emaw, i chhungte emaw pakhat talina lo hlawkpui ve an awm theih nan khawngaih takin min lo share sak ve ngei dawn nia. Awle hmasa ber atan chuan kan tluk loh kan rel a, kan zawlpui kan er a, kan aia hniam kan bawl leh a. Hei hi hre reng rawh, thing a nge tina ei laklawh tawh chu rei tak a ding thei ngai lo. Mihring pawh rilru chhia an tluang thei tak tak ngai lo va, rei lo te ah an tawih ral mai thin. Ezekiel-a bung 18 chang 31 ah chuan heti hian a inziak a, In lo bawhchhiat tawh te chu paih bo vek ula, thinlung thar leh rilru thar insiam rawh u a tih hi kan hre reng dawn nia. A dawt leh atan chuan khawvela rimawi ber chu mang an laia thlamuantu aw hi a ni a, khawvela kut ropui ber chu retheite chelh tlat thintu kut hi a ni. Khawvela thil hlu ber chu min hmangaihtute hi an ni a, khawvela mi awhawm ber te chu Lalpa nena leng dun thin te hi an ni. Philippi Bungli changriatah chuan heti hian a inziak a, A tawp berah chuan unaute u, a dik apiang te, a zahawm apiang te, a fel apiang te, a thianghlim apiang te, a duhawm apiang te, a thangmawi apiang te, Thatna reng a awm a, fakna reng a awm phawt chuan chung chu ngaihtuah rawh u a tih hi kan hre reng dawn nia. Khua a thim reng ngai lo va, ruah lah a su reng ngai hek lo. Zan thim piahah ni eng mawi tak a lo chhuak thin a, ruah thimpui piahah chhim bal mawi takin a zam thin. Lalpa chhandamna beisei a nghah veng veng chu a tha a ni. Amah ngeiin min nghaktute chu mualphovin an awm lo vang a ti si a. Damchhung nun hi kum tam tak tihsei theih ai chuan damchhung hun hman that hi a hlu zawk. Damrei emaw, ropui emaw, hausak emaw, Pathian tel lo chuan thil engkim mai hi Engmah lo mai a lo ni. A malsawmna kan dawn te ngei pawh hi a man min vensak loh chuan min ti taptu mai a ni leh thin. Thuhriltu Bungriat chang 12 ah chuan heti hian a inziak a, Misual chuan vawiza pawh thil sual tiin dam rei bawk mah sela, Pathian ṭihtuten amah ngei an ṭih avangin A tha tho vang tih ka hria. Nimahsela, misuak sual tan kha chuan a tha lo vang a, a ni tih sei te pawh kha hlimthla ang lek a ni si a, Pathian ṭihna a neih loh avangin a tih kha. A dawt leh tan chuan mahni i induh tawkna kha chapona ni lovin dik taka thil i tih theihna tura chakna petu ah che hmang zawk rawh. Mi chunga leng nia i inhriatna kha mite kawng dalsak nan ni lovin mi kawng sialsaktu nih nan hmang thin rawh. Mite i hmuh tlin theih lohna thinlung kha mite hmuhsit nan ni lovin an tlin theihna tura puitu ni tura buatsaihtu ah che hmang daih rawh. Tha i intihna thinlung kha mite pawisawi nan ni lovin sual kalsan thei tura chakna petu ah che hmang hlauh rawh. I luhlulna kha boralna kawng zawh nan ni lovin Lal Isua tan rinawm taka nun nan hmang zawk hlauh rawh. Petera thawn khatna bung hnih chang 60 ah chuan heti hian a inziak a. Zalen in ni a, nimahsela inzalenna chu sual khuh nan hmang lovin Pathian bawia awm nan hmang zawk rawh u a ti ang khan. Sual tih chin chu tha laia ram tih kan ang chauh a ni a. Buaina lian zawk pumpelh nan leh sual bawia kan tan loh nana pawimawh ber chu Lal Isua zuia a kawng pensan loh hi a ni. Hei hi kan hriat reng a pawimawh awm e. Joshua bungkhat changriatah chuan heti hian a inziak a, He dan bu hian i ka chu chhuahsan hlek suh se, tichuan i kawngte chu i lo titluang zel ang a. I lo hmui ngil zel dawn nia a tih kha. Thli leh dil lam pawhin a thu an awi a ni tih miten an hriat theih nan thlipui leh ruahpui ka tawrh a phal a. Mitthi te hial pawh kaitho theitu a nih zia miten an hmuh theih nan lungngaihna thlan khur thuk taka ka zal a phal si. Belhtlak Pathian a nih zia miten an hriat theih nan manganna meipuia paih luh min phal a, engkim chunga thuneitu a nih zia miten an hmuh theih nan sakei bak nei puka hnutchhiah min rem ti si. A ropui zia tarlan nan Lalpa hian ka tawrh a phal a. Rah tam zawk ka chhuah theih nan ka par a ṭilh a phal si. Jeremia bung 13 chang 11 ah chuan heti hian a inziak a, Ka mite leh ka hmingthanna leh ka mawina leh ka ropuina an lo nih theih nan ka hnenah bet reng tura ka siam an ni si a, a tih hi kan hre reng dawn nia. Awle, a dawt leh ah chuan tui hi thil ropui tak ni lo mah se thil hlu tak erawh a ni. Nang pawh mi ropui tak i ni thei lo a nih pawhin mi hlu tak erawh i ni thei reng asin. Inngaihtlawmna hian min chawi sang fo va, chapona hian min ti mualpho fo thin. Ngaihdamna hian zalenna min pe a, thinrimna hian mi mawlah min siam fo thin. Dawhtheihna hian hlimna min thlen fo va, vuihvaina hian beidawnna bak min pe ngai lo. Hmangaihna hi nun siam that nan a tha ber fo va, rinawmna hi beiseina nung siamtu tha ber a ni fo thin. Rawm bung 13 chang riatah chuan heti hian a inziak a. In hmangaih tawnna ngawt lo chu tuma engmah ba suh u a tih hi kan hre hrep dawn nia. A dawt leh ah chuan thing hnah nei lo kung hnuai a daihlim ngai lo va, miten hahchawlh nan an hmang ngai hek lo. Thing rah nei lo sava ten an bawm ngai lo va, rilṭam te tan beiseina tibotu mai a ni ṭhin. Rinawmna tel lo hmangaihnaah hlimna leh lawmna a par chhuak thei ngai lo va, thil tih tel lo duhsaknaah lungawina a rah hmin thei ngai hek lo. Khawvela daihlim nuam ber chu hmangaihna leh inngaihsak tawnna thlazar hnuai hi a ni. Johana thawnkhat bung thum chang 18 ah chuan heti hian a inziak a, Naute u, thu chauvin in hmangaih suh ang u khai, lei chauvin in hmangaih hek suh ang u, thil tih leh tih tak zetin ni zawk rawh se, a tih hi. Le, khati zawng kha tun tum atana kan ngaihthlak ho leh theih te chu ni sela, in lo hlawkpui ngei ka beisei a, in lo hlawkpui theuh ka beisei a. Khawngaih takin midangina hlawkna an lo chan ve theuh theihna tur atan leh midang nun kawng fuih thatu kan lo nih ve theuh theih nan khawngaih takin heng video te hi min lo share sak ve turin ka sawm ka sawm nawn mawlh mawlh duh cheu a ni e.